Phengphehlep tui hmu ta chon phengphehlep lampang ril ro om dewa tu kan zing hei ka zing tho gate kava hongin hei hi ka hmua phengphehlep tui ni thain ka hria chu phengphehlep tui kan tih kha ni nia ni in ka hria a mawi ro khupa hi a hring va mai a lian na tok chu ni lo ai zung kut zung no te tiat ang vel te hi nia he nal khop mai enge a chin zel hi hriat a chak awma hi nia din hmun zel kan la chhawanga ina hen chuanin hei ti hianin ka computer desktop sirah hianin ka khaya enge din hmun ka en zel don ni ola hei tian panganga kan ngai bokbon rul ang do ho hi ti hian khatia kan hmu bokbon rul ang kan ngai hi phengphehlep an siam don hian ti hian alo in sor te hi lo nia tanglam takani hei in tin ma ni khawnuina pathianina a siam ang zelin ai sor te zela hei ti hian ai sor te zela ti hian an nal em mai ten ai in tuam ta vek mai ni chu choin honoron ria ti hian a chung thleng lo hmu fia theia kalar te ron nei chu ai ron keu don kan tiang chu mo a thla te pawh tho chung mi som hmu thei to a nal hle mai ti ang bok an phur thak than khat ta pawh kha ni vek thowa hei tian phengphehlep mawi taka ron changa siam tu thil siam dang dai hle mai